Jason hi remoi ngai na mi ni in ama in music video tura in la ka social media a pholang thina ti chuan me che pakhat nan sister kan tiang kha chu tiang ko ha chu me che pakhat ruang a thukur lai alo lang le a school chol an man zo chuan Jason le u nau nu zo chu school a an let le ta he school hi Catholic school ania an principal hming chu Rebecca ani ti chuan Rebecca chu nan lo thok thar tur nen chuan chu mini chuan anin huwa nan lo thok thar tur chuan a hming chu Sophia ani thu soya Rebecca nen chuan school chuan fangkwal vela chu ti lai chuan Sophia le Jason chu anin to ka Sophia chu an class teacher tur ania hemin nu hian Rebecca chuan Sophia rum tur chu a ko mu boka aroma Sophia chuan Jason music video te chu laptop a athira a laptop a Jason mail te chu an ki svela heta kan mu chu Sophia hian Jason hi a ma tang dei toina lo khetowa chu school a po chuan tumreng wanga lo kala ni ti kan hriani atuka chuan Sophia chu class a akala Jason le mai che pakhat sarai in belai chu a muwa thik nei na khatta ti chuan an thutna zong zong chu a thla kwal ta veka nan ni na chungin Sophia chu tong trai lovin zo chu zin tong trai na nei turin atia zo po chuan mak alo ti ve dewa vai khat chu Sophia chuan Jason le sarai in kiss lai chu a mu fu ta lo maya chutia Jason an midang a kiss lai a mu chuan a thin a rima a thik em boka ambula chuan vakal hnain sera bula chuan Jason laka tonga in thir film tuin avatia hemi nu hian Sophia chuan Jason chu a school bana aroma muturin a kova a kong khar chu in kallovin da sa a thum no te chu a thlaka chuti lai chuan Jason chu alo kala rum kong khar chu hong devin chu ta tang chuan Sophia an thak lai chu a muwa dik tak chuan Sophia chuan chu tiang thil chu Jason a thlem na na a thil tum sa ania an huwa Jason chuan Sophia chu mutalavin akal san ta dei mai akal diam lai chu Sophia chuan alo huwa arwa manna chu a hlo tling ani ti a khria ani ta ververa atuk chu chol ani awangin zirlai no pangchung ta chu an fa te in lama hruai turin an lo kala heti lai hian Sophia chuan Jason le sera in bia chu a mule ta a thik le em a sister Rebecca bula chuan anu te dam that lo thu a khila chumi wang chuan a ho mai ngai thu a sei boka Rebecca chuan ho lo ran tia in an thlen nu chuan Jason chuan school bana music lama ro zong zong pe ka du thu a khila anu chuan alo pompuya ma se apa ve thung chu Jason a thutluk na chu a pompui ve lo swimming pool bula chuan azaya Sophia po chuan azai lai chu lo en thla a chuti lai chuan Jason chuan sera hna tangin phone call adonga Sophia chu thinrem la ta hle mai sera ro ma chuan lut roin a lekha buka ga chuan drugs ada ta zing lo nia class a chuan Sophia chuan zirlai te bek chu cheka sera lekha buka ga drugs chu man ta an school a chuan chu tiang thil chu phal lo ani wangin sera chu suspend ani ta ni chu thila wang chuan school chung le hostel thleng pon an chekhloma Jason khum hnuaya zoom po chun man boka Jason khamna tuan ngai to lai chuan Sophia chuan father le sister ho bula chuan Jason khamnan chol chung school ti fai tir turin atia Jason khum hnuaya zu da tu po chu Sophia thawania heti anga ti chan chu Jason chol chunga ina holo turin skula om theina na ti ani tun malam thil han sei lo vela Sophia and Jason thalak vel chu a mu tiu phat atang chuan Jason chu atu in ave ngal em maya ani na taka chuan a music video social media mi alo mu to a mu tiu phat atang khana mangai na ve bro ti na ni chu ti chuan Sophia chuan Jason chu chan chin te han zo chianga chu ta che chuan nan pakhat an ming Sophia chu Jason school luna a thok thak tu ani ti a khria chu vela Sophia chu mu avatuma
Sophia tak nen chuan anin hmuwa ti chuan alo that ta ani ti chuan weekend alo ni le don ta ka wangin Jason le zo te chu school ti fai tu chuan angkala na an tho lai chuan Sophia chu Jason bul hmaya kalin Jason na midala theina tu ti chuan an kwal vela zan alo ni chuan Jason chu aruma amuwa Sophia chu aruma chuan avakala a phone chu lain video chuan a recorda mun kil lam dewa chuan ada a ti chuan Sophia chuan a thom hlo ta chu in phelen Jason chu fo a han tuma ati ga chuan Jason chuan Sophia chu alo nara nan ani wangin ma se Sophia in zai tak taka a thlem renga wang chuan a in sum zo talo aniang an mudun ta ni zing lo nia Jason chu nan amut puya wangin in thiam lo em maya chumini chuan Jason roma chuan tu ma anom lo wangin Sophia chu avaluta Jason ko chu an him wangwanga chuti lai chuan zo lo kalin athil ti chu amuta anwa zo chuan Jason chu afrida Sophia chu zo laka athinrim em test na mark tlem te a peya zo chuan ama ka han mu chuan mak atia an class of musa ber pol ani thun wang ani zo chu test nei thulai tur chuan class a akala dokana test chana diklo om chu amwa chuti chung chuan Sophia chu class a lo luta zo in test paper en lai chu aron huwa ma se ani na taka chuan chung thil po chu zo in hungei se ti wang rom han na lo nia zo chu principal Rebecca hena chuan a khruaya engkema khilta Rebecca chuan zo chu zirlai thatak ani ti a khria chu wang chuan a suspend du talem lo ni Jason ve thung chu athil ti te wang chuan in thiam lo na chuna sem maya fa dong hena ka len puan atum ta ni in puan na bom chunga po chuan Sophia chuan aron ru chil leta ni gai vak lo liam nu chuan saka chuan a ina pautina chuan Jason chu soma Jason chu phur takin avakala Sophia po chuan azui ru ve zela pautina chuan saka le Jason chu tu tho takin anin popa ma se Jason chuan Sophia a khe chuak thuta pautina mun chu chhuat san ta dai maya chulai hmuna chhuat san lai chuan akota zubur alakena wangin police pakhat chuan alo ko dinga ma se Sophia chu lo lang batin a soi fel puita hemin ho hian Jason chu hotel a khruain a thlem le ta ma se Jason chuan a thil ti thin chu adik lo thu a soya Sophia chuan dam chunga kianga hun mana du thu le lim taka anom theinan poisa tam taka nei thu te po a soi Jason chuan Sophia thu soi te chu makatia thinrim takin ani nen chuan omdun adu lo thu afrida chulai hmuna tong chuan a chuaka Jason chu kongsi ra thuwa apa chu bula alo thu thavea apa chuan a le khaisi chu chol sana a tuina tak music lama in sorbing adu na chu a thlop thu a khilta chu thu hriat chuan a hlim em apa nen chuan hlim takin ina an hota ni school lama kal le tu chuan in po saya aning kota chuan Sophia chuan aka chunga tong in lo thiranga zan lama Jason thu sei vela wang chuan adin hun chu a chelea chulai hmuna tonga atlan chuak chu zo chuan alo mana chuta Sophia a muta ka chuan thil diklo a thlena ringa Sophia kar number chu a chinchia chu number chu hanzonga chu kar chu Sophia ti mingin a in register ngai mai ma se chu kar chu Sophia tak Sophia ti adam changina atha tak motor khani Jason chu ro maluta khuma Sophia dam doi tam tak nena lo le drang amu chuan zan masarama thil thleng awang chuan arel ko na in ti tum amo ti in chan tum chuan han beya aka chuan thoka han pedona ma se Sophia chuan alo kisa Sophia hian ati der mai ni ti kan hmuni Jason chu thinrem em maya Sophia hena chuan a complain tur thu asoya chuti lai chuan Sophia chuan nan le azir lai engka ka thil thleng an hriat vek tur thu asoi chuan Jason chuan
a chei chuak ani chuan ama ma hun po a ngong don ti khriat awangin a in zoom le ta zoka Sophia chuan ro ma chho san hulok chuan zo phone call adonga zo chuan Sophia jong changa zo chuan Jason chuan nakina a khil vek tur thu soya classroom ma chuan sister Rebecca chu lo lut tin anunga sara chuan lo zui boka a thil ti sualte ngai damani thuwa khila chutia sarai class local le ta ka chuan Sophia chuan Jason pula chuan sarai nai lo turin a khila ma se Jason chuan angai thadu lowa chu chuan Sophia chu ti thin oi em mai ni chumi zana sarai in bolai chuan Sophia chu aruma lutin ain bolai chu abeya natakin alu banga aso tira athatta sabon rap suala thianga anrin theinan atiboka anhuwa chuan zo chuan sarai wang chuan huwa mi zongjong chu ko khomin police te po an lo kala ma se sora thina chu ti palwanga thia an ngai ta hloma ma se Jason le zo chuan Sophia chun ring thela Jason po ama ngei kalin mai chana awazota ma se Sophia chuan ati ni ro thu alo soina se maya Jason chu an pahni video muin vaunan amang zui nga la ni chol hun alo ni le chuan mi zongjong chu in lama an hole ta hloma Sophia po Rebecca bula anu tei athi thu le avuina akalangai thu a khila Rebecca chuan atok pui thu le ngai tu kan tia chumi zan chuan Jason chu an chung ko in zanria e in an chuaka Sophia ina tel pui boka Jason chuan chutia Sophia lo tel ve chu nuam atelowa zo po chuan Sophia chu zona tam tak a khriat thiam lo te chu a han zota chuta zo in hlalna ti zual turin a zona chu mumal taka chan thei anei lo heta hian sister Rebecca chuan Sophia nu te ral nan pangpar thon ve nge du wangin adam doin omna chu akola ma se heta hian Rebecca chuan Sophia in rei tak do ta lo khil to ti a kha chuak ta ni ina anom nu chuan Jason le zo chuan hun takin an han soi dun lea Jason chuan Sophia nen anin kar te chu a unau nu chu a khil ta veka ti chuan an panhi chuan Sophia tak tak ani po an ring talova chuta Jason chuan Sophia ruma laptop amu thu a khila atuka chuan Rebecca le Sophia in biak lai chuan changa la in Jason le zo ta chu Sophia ruma an lut ruwa a laptop chu an vamuta achunga chuan Sophia dik tak thalak chu tam tham tak alo oma chu laptop chu Sophia tak tak zok ta khalo nia Jason chuan laptop dang amule ta chu Sophia lem chang nu ta chu ni in achunga ve thung chuan Jason thalak lir lo oma Sophia nga lem chang nu ming tak chu lawa ani ti an kheta boka am pan hi chuan ngai dan an siama chu laptop chu Sophia la ka thothi khailan nan man an tum ta bokani Principal office chunga ve thung chuan Rebecca in Sophia hena chuan dot a khila ni ti a khriat thu a khila Sophia chuan ado soite chu thopa han tum ve ngiala ma se a thei ngang lo wangin Rebecca chu hnunglama tangin a bei thuta ni kho khailovin a siam ta Zol Jason ve thung chu biakina kalin Rebecca an zonga ma se Sophia zok chu alo langa chuta Sophia chuan an pahnih chuan thu dik khriat tuma lo kalan ni ti a khriatin zo chu atu khuma na takina volea Jason chuan alo dang wata chuti lai chuan Rebecca local lea Sophia nen chuan anin chei ta chia mai ni Rebecca chu tha mai atum lai chuan Jason chuan screwdriver in Sophia chu aron vita athita Jason le zo te chuan an zirlai te zowa apa chuan zo chu ka pe a Jason chu ki termoi tak apelai lo lang lea chuan he movie hi atop ta ni chuan tun lai a pathian thuai nial na sa chu wang chuan eng topic pikamo hi chu in nial ni lovin ka va zo chiang ve chak deu mo ti kan omani chuan phone number a hian lo text la trampui dan tur chak lo ngai to lon nia in zo vai chu long thu kon soya He la moi he sen ka hai lo ve zun in zut ve ma se ka tan chu he